chỉ bài về cô lệ hey tuần nay à kan Thenom State te kan North East Pui te Assam le Sikkim lam an chena khop maya Sikkim lama hian avoi khatnan Miss Universe India Sikkim ayo tur Miss Universe Sikkim chu mipa thanani tarup mai om sia chu transgender avoi khatnan an thlang tanol mai ni ti chuan Assam lama ve thung hian Kaziranga National Park bulok maya mipui ten Sakei lo ching hlum der maya han lo ching chau der maya a ke ten tan sakan lo hlepa atak sa then khatte chung te chu thil thleng ani a chung ho chu kan en howa karma sani lai tho tan ni khan Assama mipui pung khom tam tak te chuan Royal Bengal Tiger pui tling chu an thata te chuan atak sa peng sang sang te lo tan chuma lak bo te po omani he thil thlen na mun hi Golagat district a thingtlang ko pakhat duku timuk khua a ania he kei pui hi Kaziranga National Park and Tiger Reserve atanga ron chuak nia ngai thei ani he an ti hlum na mun hi Kaziranga National Park atanga kilometer somli chawani video viral alan dan chuan mi pui zatel tam tak pungkhom min ram hnuaya an langa ti chuan he mi pui pungkhom te hian tiang te le rot te kengin Sakei hi an bei nia hriatani he Sakei be na hian in hliam te po anom nual ani ti hriatani ti chuan he thil kai hnoia hian mi pakhat man ani to ni Divisional Forest Officer Gunadip Das chuan Principal Chief Conservation of Forest Wildlife and Chief Wildlife Warden Assam nena Royal Bengal Tiger chu tha ania mi then khatina taksa pengte hlepthla in an lo labo to a he thila hian thu boi zialu ani tin report asiama tin a soizom le na chuan he thila hian mi pakhat man ani to a he Sakei hi postmortem ti ania chui zui zel ani don tin a soini Sakei be ani tin hriat vele hian thu nei tu te chuan forest mi le sa tele police tam tak te silai keng ten an tir lut ngala amaro chu he amun an thlen hian thu nei tu te amun an thlen hian he Sakei hi tha alo nu man to ni amaro chu local mi te chuan he khua mi te chuan media an silva dan ve thum chuan he kei pui hi an khua vela atei wak thina thakhat deuh tho chu atei wak thina min ti mang ang emema min ti boi emema tin men eater machine ei ching ani machine bei ching ani tin an soi ve thung ani Sakei ven veli thil hau tak ve de umai nia a veng tu te dan hlau boka mi pui nan hlau boka ti chuan hei tu na mi phei chu National Park pon lama mishing kho chunga mishing ti boin a kho sa thin ni in an soi le ngala in soi thai le enge ma zonga om phei chuan mi pui ti chi aina sa thei veu don in a hriata hei vai ho hi an doi kan tia amaro chu an lo doi lutuk lo te pon ni mai thei a ho chuan man lai mi zo ina kan be thin aya nep zok khan silai po an keng lawani mela report alan da le video viral te alan danin mol le rot te nen he Sakei hian beya an that mai ni in a hriatani an tam hne shimshima a chinin an ching hlum ti te poin a soi theng chu ti chuan heng Royal Bengal Tiger te Sakei te hi India dan hian a hum halna em maya ram sawang to takan nia an mang mei hlo ramsa an ni me kani tuna hian India rama hian Sakei sang thum zaruk somriat pani vel bor tur anga chut ani tundin huna hian hei Mizorama Dampa Tiger Reserve kan nei ve a chuta chuan Sakei kum tam tak to lo nia hriat ani hnuwa man hun rei lo te kalta khan trap camera chang Sakei thla lak fu le te po ania chuan Dampa Tiger Reserve Sakei lo na nia ngai man to kha Sakei na ni ngein tuna hian fin fi le nia alom te po kan lom viau kha nizon tuna hian aizol sahuana mu thein Sakei uitling da ani hlom boka chungte chuan en a hlo mizo history minglang na sa ani mizo teriru ro pe chuan Sakei kei pui India ram shimshima hian kan national animal ani wang hian ngai hlut a hlo shimshima tin hetianga mang thei mai din hunan din to wang hian hum hal hi sarkarin angai poimo na sa lea ahum hal kong apo dan khau tak asiama amaro su India rama hian kan national animal hi Jim Corbett hun lai tang to khan kan hlawin kan rapin kan soi sang na sa thin shima ani na bak te pon kan soi thin ni te pon a hriatani emponi sela kan then oma sam chu an chapui khop mai hai kei puyan ching hlum thak mai ni
Sikkim chuan Miss Universe India a tel tur Miss Universe Sikkim an thlan na Jacqueline Pradhan transgender mipa hmeichhia inlet chu Miss Universe Sikkim sangri somni pangatan an thlang ani. Hello, contestant number 8. Hello, How are you feeling today? I'm feeling very good. Can you please introduce yourself? Hi guys, my name is Jacqueline Pradhan and I just came for the audition and I'm 20 years old. I hail from Jordan, South Sikkim. Alright, so how did you know about this audition happening today? Well, I got to know this audition from Instagram. Okay, so what's your expectation from today's audition? Well, my audition went really well, so I'm just hoping that I'll get selected. Oh, Yeah, that's lovely. it. So you're done with the audition, right? So Yes. it went well. Okay, so wishing you all the very best. Thank you so much. Ao hitle mapek chun no deula zira ngai ni ti chuan Jacqueline Pradhan hi Miss Universe Sikkim title alo la ta ti chuan Miss Universe India Contestant Sikkim ai oi nain lan do na ti chuan he state a hian Sikkim a hian avoi khatnan transgender in he title hi an la ve ta ni Mizoram a hian kan la la ve nge mo te po ti kharil ro lo omani Jacqueline hian ti hian asoya hethili kum ko kalta tanga ka dream to ania Miss Sikkim ni hi ichuan tuna hian taka alo changta a keimale kan community LGBTQ+ te ka chuang mani ti in the telegraph fashil ani he zore thang nula kan ti don nge tlangwal kan ti don nge nula ti mai ngo he zore thang nula Jacqueline hian he thila hian nasatakin harsa na ka to ka kanun shimshim harsa na ka tok na sa emema ka zir na thlengin school zong zong ate min ti du da na sa thin maya mase chuk chuan min ti nual ngai lawa kanu le pa LM Pradhan le Priscilla Gurung te min support na kalom tak zet zetani beisei na tharmin petu anni le thin ti hian keima le keima kan shil thina engtik ni ai mo chuan enge mo tak kilani yang tin kan shil thin tin Jacqueline hian asoi ni kumsang ni som paruk atang to khan modeling line na hian a local chho to a Jacqueline kumsom ni pakhat mi hian he kar khat inti siak chung hian nula somli panga zet te akhu mani apui khop mai hei mi pain thil karan ti tak tak hi chuan ho ei mei che chelo thlan na po mi pa an lang nol nol mai ni BJ Saba he program organize tu chuan kum nikal ta khan surgery atia tichuan Miss Universe rules atanga en chuan meichia ani meichia apom turani tin asoi ni he Miss Universe Sikkim contest hi meichia kumsom pasari atanga kumsom ni pakua inkar tetan ania fit nga le inchis ruk aniam bera an tling nge ngei turani transgender mipa meichia in let hi Miss Universe India hian nikum lam khan Nevaya Singh chu alawin lan to a isuan Jacqueline hian tuna hian aron chun jam vele ta che don ani khovel pum ho panga po transgender te hi Miss Netherlands te Miss Portugal tele ramdang pani te sang hi somni pathum po khan an lo in lan to a han lo tel ve to ni transgender Miss Universe contest telma saber chu Angela Pons ni in Spain a represent a kumsang ni som pariat khan Miss Universe contest alo tel to ani ti chuan Jacqueline hian he title ka kol nu po hian nasatakin soichiat ka to ka buli ka din sa maya internet zong ate tin ti na le thil sang ate po chu tiang chona khata amaro chu he kan LGBTQ community tan chau ni lovin Sikkim meichia zong te tan ka represent ani ati nap mai ni he tiak veri kan khovel ani to Miss thanna po mipa in pakhat na an la nol to maya nakin loka chuan Mizoram po kan la to hun athleng nge in karinga kan LGBTQ community hi alian chakhle maya tunaya
chiar puite nei tumani a anina taka chuan he LGBTQ community hi Mizoram a hian alian hle ni polangin in hlom khom du ta se chuan mangan thla khopa tam an ni ve nge ren amani a chan chu mipa meichia patil te hi han en taila meiche pa ngai ang tak taka kan ngai mipa po ngai zong thei meichia po ngai zong thei heng hi an thanem em maya an tam em maya patil ho lak zia tang hian chu chu in che thiam mai in karing tin chu tiang bokin tuai te pon lo lak ve zela tin mong ko hur kan ti ho te po an lo lak ve em zel maya mi pa ngai anga ngai si hi mani an pui kop the hi Mizoram a hian Christian in ti si le no pangte ta changa zirtina thatak dong zinga po hian kan lo tam em maya mang an thla khop mai Mizoram in heng kan ton hun te po hi ala ron thleng ve nge in karing tun kan din huna chuan an huang tau tul mai si Bible en chuan henge chu thil thalo to pani ti kan hria ta poimo khop mai eng po ri se top kha ran chuan mi pa te lo che bon thin khop mai hei mi thlan na po mai chia te kan khum dok mai ni hi mangan thla khop mai